he ka hring nuna hian ka dureng wangin hnol ni hring nun hi ka tlang lova kalsan ni po ka suang tua ani ngai bik lo ka hmangai ti a ka lo chal ve chuan min hmangai thu min hrilna chil per po alaral hma hawin min kalsana kala naupanga hmalam huna hmabak tam tak kala nei ti hra reng chungin ka thluk na hmuna ngei chuan ka let chen maya ka nga ka enge ka nga ber po ka hrelo ma se min tinui le theitu thil ka ngak ti chu ka chiang em si hmalam pan ka tum na salutuk ma se min hi bet tu hi achak emani lokir le ta se tu bula nge a om ta kang a hmangai hian lo hnol ve ta se tunge apan ta kang ti ngai tua chuan mani in hra chang lo lekin ka ding renga ama chu ka ngai tua ber alani reng si mani a ka omin ka tapa thian te bula ka om lain thudik thup chungin hlimhmel ka pudera ka chung ril min hriat thiam pui der silo ka nga rei to dan che hi kai pon tun mai khan ka hre chawa kum hial alo vei to ti hi top san che a hun to ti ka hria sin ilo kir to ngai don lo ti po ka ring ma se kai ma bok hian min ngai to ve thin ni in ka hre thlata nun kho har le suang to na wak vai pon lama za thup reng reng a hun man hi ka lo van thei jok ve o midanga ril ru pele tur chuan ka lo hmangai man thlat si che hi a har salai ber chu ani ka do thin kha tu duat nge ani ve ta ka nga kata ni thin kha tu in nge chuang takin ata ani thu soi ve ta kang alung ngai changa ami je in thla ngai chuang mi alo te kha chu a hmangai chuan a hre thiam ve angem ka zona lian ber chu kai aya hmangai tu tak tak atong le angem ti hi